Khawfing a chat fel vel chiah tiin Delhi atanga hla lo te Fetehpur thingtlang khuaah chuan tap leh rak ri an hre ta a. An thenawm khawveng te chuan engtizia nge ni ta tiin Pu Vijendra te in pan chuan an kal khawm nghal a. An va thlen chuan a fapa Anila chu lungchhe takin a lo tap zawih zawih a. A bul lawka khum chu a kawk a, chu khumah chuan a pa Vijendra chu thisena bual nuaihin a lo let reng mai a. Tap chung chuan tute emaw lo kalin a pa chu an rawn kap hlum a ni tiin a hrilh a. Hun khawh ral tam lovin an thenawmte chuan an khawbul hnai Police Station an phone nghal vat a, Police te pawh a rang thei ang berin an lo kal nghal a. Anil chu thu zawh fiah ngai apiang an zawt zung zung a. Police ten an zawhna hetiang hian a chhang a, Zingvar ṭianah ka mu lai silai riin min ti harh a, pawnah ka tlan chhuak nghal a, mi pakhat silai keng ka hmu a, ka um nghal vat a, mahse ka man man hmain a tlan bo daih a, tiin ṭap chungin a hrilh a. Anil chuan tualthattu chu a hmel han identify turin a hriat chian loh avangin police ho pawh chu an bang bo hle a. A pa ruang chu postmortem turin hospital ah an la a, an thenawm hnai vai deuh te pawh chanchin an zawt nual a, mahse engmah an hriat loh avangin mak an ti hle a. Mahse police officer chuan Anil chu eng emaw ti tak hian a ringhlel tlat mai a. Pakhatnaah chuan a pa kap hlumtu tia a puh kha a tlanbo hnuah midang tanpuina dilin a av a. Pahnihnaah chuan Pu Vijendra khan tumah hmelma a neih hriat a nih loh bakah tumah han inhauh buaipui a nei lo va. Pathumnaah chuan a kap hlumtu khan an inchhung bungrua engmah ruk pawh a ru lo va, tin an inchhung thil reng reng kha a kim vek bawk a ni. Palina chuan victim kha a mu lai kah hlum tawp a ni a, a tlangpui thuin rukru ho hian mi an thah hian inchhung bungrua an lak dawn a an lo phal loh avanga an inchuh buai vang a ni thin a. Police officer chuan a boss AK Tyagi hnenah pawh heng factor chili te hi an ni la rinhlelh tirtu an ni tiin a hrilh chhawng a, amaherawh chu engvangin nge amah hringtupa chu a thah ngawt ang? Chhanna a vang hle bawk si. Thilawm dan an chhui an chhui chuan police ho chuan Anila hi man phawt a tha ang an ti ta a. Man hnuah dawp pawh a awl ang tiin an man ta a ni. Chutiang zial chuan police te chuan an dawp ta char char a, dawp pawh a daih rei lo hle a. A tih dan zawng zawng pawh police hnenah chuan a puang ta a. A pa thah chhan chu a pa in a nupui Babita chu a ngaihzawn vang niin a sawi. Anila statement ah chuan a pa chuan Babita chu mutpui atan a thlem thin a, Babita in a duh loh avang chuan a vau nasa hle a, Ka duh anga i awm loh chuan ka ram hi Anila hmingin ka dah lovang a, ka hralh vek ang. Tin, ka hralhna pawisa pawh in chang ve miah lovang. Ka tlan bopui daih anga, kut bengin in vai hian ka siam ang che u. Rilṭama thih mai loh chu hma bak in nei lovang. Ka thu i awih loh chuan heng ka thusawi te hi ka ti ngei ngei ang tih hria la. I awih erawh chuan ram hi i hmingin ka thlak ang. Babita ka thu awih mai rawh tiin a vau cham chi reng a. Babita chuan a pasal Anila hnenah heng thu te hi a han hrilh chuan Anila chuan a pa chuan a monu a vauna te chu a ti mai mai lovang tih a ring nghal hmak a. A pa hi a tih tawh lam chu ti tlat chi a ni tih a hre chiang a. A ram chu tlawm lutukin a hralh mai ang tih pawh a hlau va. A pa hnenah chuan a ramte chu ama hminga dah turin a ngen bawk a. Mahse a pa chuan, Nanga thu hian ka awm lo vang. Min turna tur pawh awm lo, ka duh dan danin ka ti ang. Ka duh leh ka hralh anga ka thu thuin ka ti ang tiin a lo hau let hret nghe nghe a. Anila chuan zan khat mi chhin pawh lo tawk ta la, ram chu ka ta tur a nia sin ka pa a ti a. A pa erawh chuan i sawi dik pawh a ni thei e. Mahse tunah chuan ka tum lo a ti bur mai si. A pa chuan a monu chu Anila awm loh hlan apiang hian suahsual rawngbawlpui atan a la sawm reng tho va. Ka thu i awih hun hunah ka ram hi i hmingin ka transfer ang tiin a la thlem reng tho va. Anila mangang lutuk chuan a pa chu tihhlum mai tha zawkin a ring rum rum a. Tualchher pistol a lei ta nghe nghe a. A thah hmain a pa chu ama hminga an ram chu transfer turin a nawr leh a. September ni 20 25 khan a pa hnenah chuan engtikah nge ram chu ka hmingin i transfer dawn tiin a zawt leh a. Tin, tar i ni tawh a, insiam tha rawh. Zahna pawh i nei eih na nge tiin a pa chu a hau a. Ram chu ka hmingin transfer nghal rawh a ti a. A pa chuan ka la transfer ang chu tiin a lo chhang mai a. Engtikah a tih chuan a pa chuan ka thil tih chak ngawih ngawih hi ka hlawhtlin hunah nang hi ka hlawhtlinna kawng dal tui nia. I nupui hi ka tan phal mai rawh. Kan chhungkaw thuruk ni rawh se, tumah ka hrilh dawn lo a nia. Zanah mi mut hlanin a rukin ka khumah lo kal se, ka duh angin ka lo sawng bawl anga a tha a ni mai. Chuti chuan ka ro leh sum zawng zawng hi i ta a ni mai, a ti a. A pa chhanna tenawm lutuk chuan Anil chu a tih thinrim belh chhah sauh a, A tawk tawh e tih boral a ngai a nih hi tiin a inngaihtuah ta a. A tuk zingah chuan Babita leh an fate pathum chu Babita nu leh pa te inah a dah a. Nili lai a va awm nghe nghe a, amah chauhin a haw a, a pa chu tualchher pistol chuan a va kap hlum ta mai a ni. Han kir leh hlek ila, kum 24 December khawvawt tak zan rei tawh lamah chuan Anil chuan an chenna in chu a va kik a, a nu chuan kawngkhar a lo hawng a, E khai, Anil Bawihte, hetiang khawvawt ah te chuan rizai lum hnuaia awm hle hle awm tak, engtizia nge vawt i ti lawm ni? a lo ti luam a. Anil pawh chu inchhungah chuan a lut ve ta nghal a. A nupui Babita chu khumah muin a lo chiau au miah lo va. Anila chuan mak a ti deuh va, khumah chuan a thut chilh a. Engtizia nge tiin hnaite a han bih a, a nupui chu a lungawi zan lo a ni tih a hre thei mai a. A la muhil miah lo tih pawh chiang takin a hre thei a ni. Rizai sin that tir pah chuan, I la muhil na nge, a tlai tawh teh reng nen, a han ti a. A nupui chuan, Aw la muhil miah lo, a tih lai chuan Anil chuan, Engvangin tiin a zawt leh a. Chutah, E ka thil tawn hi a hrehawm em a, han muthilh ngamna chi zia zang a ni hleinem, ka inven reng a ngai alawm, a ti ta a. Anil chuan a nupui thusawi chu hriatthiam harsa a ti hle a. A haw kha tem avang chuan a thinrim a nih te a ring deuh a. I thinrim hi kan ti dai ange tiin a nupui chu a kuah a, a biangah te a hmuiah te a fawh sak mawlh mawlh a. Chuti chung pawh chuan a chechang duh chuang lo va, tun hma zawng te chuan han kuah leh khawih hlek pawhin inpe huam thin kha a ni si a. Babita eng thil nge, enge thil awmzia min hrilh hram teh tiin a ngen a. Ka ngaihtuah let ringawt pawh hian ka zak ngawih ngawih a, ka mumang lamah pawh ka man duh loh ka chungah a thleng alawm. He inchhungah hian thil tenawm leh rapthlak tak a awm a ni tiin Tap zawih zawih chung chuan a sawi a, chutah Anil chuan, Thil engkim zep awm miah lovin sawi rawh, a ti ta a. A nupui chuan, I pa hian thil tenawm tak ka chungah tih a tum a, mahse ka thianghlimna chu tun thleng hian ka la hum hram rih e, a ti a. Anil chuan, Ka duh tak awi a va har ve, ka pa hian hetiang thil hi a ti duh dawn em ni? A pa hi a hmangaih em avangin hetiang thil tenawm lutuk hi a tih duh a ring lo a ni. A nupui chuan, Ka Pathian Rama hming pawhin chhia ka cham ngam, ka nu Maji pawhin a hriat vek avangin an pahnih inkar pawh a buai khawp asin. Keimah pawh hi inkahhlum mai ka duh hial a, mahse nangmah hrilh phawt loh che chuan ka ti a, ka la dam rih a nih hi. Pathian hnenah zanina i lo haw avang hian lawmthuam rawh se tiin Babita chu a tap ta a. An awmna khua hi UP State Fatehpur chhak a ni a. Delhi atang pawhin a hla lo leh nghe nghe a, Vijendra Singh te chhungkua pawh he khuaah hian in leh lo nghel nghet tak nei a, an awmna pawh a rei ve tawh hle a. A nupui Rajwanti, a fapa neih chhun Anil, a monu Babita leh a tute pathum nen an cheng za a. Pu Vijendra hian ram zau tak a nei a, nei nung thawkhat tak an ni. A fapa Anila hian lo neia eizawn hi a peih ve lo va, truck a khalh a. Heng avang te hian ania inah rei tak tak haw lova a awmna chhan chu. Anila a hawn khat em avang hian Babita pawh hi a khawhar thei hle thin reng a. Putar Vijendra chuan a pasal awm tlem avang hian Babita pawh hi hmeichhiat mipat kawngah a tui hal ringin amah ang maia tenawm turah a ruat a niang. He putar hian a nupui lo pawh a thlem fo thin reng a, pawn lama mite a thlem thluk theih tak loh ah chuan a monu chu remchang zawnpui a tum ta niin a lang a ni. Tin he putar hur herh tak hian a monu chu a duh duh a a tih theih ah ngai bawk a, kawng chi hrang hranga thlem leh vau a fawm kem bawk a, tum khat pawh Vijendra chuan a nupui bumin ka dam lova a ti a, khumah a mu a, a nupui chu lo lamah a kal bo tir a, Babita chu a chhangchhiat avangin a feh thei lova, In lamah hna tul thawkin a awm thin a. Hemi ni pawh hian Babita chuan inchhung sekrek te a chinfel hnu chuan an nupa pindanah lutin khumah a mu zal a. Rei vak lovah chuan a lo muhil ta a. A muthilh lai chuan tuemaw hian a awm rawn chen hian a hria a. A harh nghal hlawl mai a, a zuang tho nghal vat a. Tunge khawihtu chu a han en chian chuan a pa, a pasala pa a lo ni reng mai a. A pa chuan zahna chhete pawh nei lo hian Babita chu a han nuih leh nghal a. Babita zak lutuk chuan a hmai khuh puan chuan a hmai a khuh vat a. Vijendra chuan nuih sawh deuh hian, Babita Rami, i hmai khuh a ngai hleinem. Chhungkhat te chu parda phenah inbih reng a ngai lo. I khawhar zia ka hria a, i mamawh pawh ka hria. Ka dinhmun hi nang pawhin i hrethiam ve la, ka duh ngawt mai. Pathian hian heti khawp hian a siam hmeltha che a, i hmeltha lutuk hi englai pawha en reng ka duh a ni, a ti ta mai a. Babita chuan mak ti em em in a en a, Ka pa, enge maw i cham chhuah tak mai le? I monu ka ni a, hetiang thil tenawm tak te hi ka chungah thlen tir i tum mai. Zahna pawh i nei na nge? a ti a. Vijendra chuan, Mia nu, tihhlim che ka tum zawk a nih hi. Thinrim reng reng suh a ti zawk hlauh a. Babita chuan thinrim deuhin a nam dawrh mai a, vau pahin, Ka bul atang hian kal bo nghah rawh. I kal bo duh loh chuan tanpuina ngenin ka au chhuak ang a ti tawn tawn a. Babita chuan a nu feh haw chu engkim a lo hrilh vek a. A nu thinrim chuan a pasal chu a hau hrep a. Hetiang thil tenawm lutuk i tih hi a rapthlak a ni. Thenawm khawveng ten hria se eng ngaihin nge an ngaih ang tiin a hau a. Heng thil thleng hian an thenawmte beng a thleng rang hle a, mi tam tak phei chuan an ten lutuka chil te hial an chhak khum a. Heng avang hian Anila chu a mangang hle a, Police hnenah a report ta tawp a. Police ho an lo kal chuan an khaw hotute chuan remna an siampui a, Vijendra pawhin a sim tawh ang tiin a tiam a. A thil tih hi a zahthlak em avangin a fapa Anil chuan an khaw roreltute hnenah chuan a nu leh pa inah chuan Anni chhungkua chu an khawsa ve thei tawh lovang tiin a thlen a. An khaw roreltute chuan hetiang hian an rem ta a ni. Anila te chhungkua chu an inawmna pangngaiah an awm ang a, an nu leh pa chu huanah in te ah an awm ang tiin a rel sak a. Hetia an awm hran tak hnu hian Vijendra pawh a nungchang a ziaawm ta hle a. Amaherawh chu thinlung tenawm tawh laileng chu thenfai leh harsa a. Vijendra pawh hi pawn lam lan danah chuan fel tawh viauin lang mah se, a ruk chuan a thil tum kha hlen chhuah a la tum reng tho va. Remchang a zawng ru ran reng a, Babita lakah chuan that a chhuah hle a, a mamawh te a ngaihtuah zung zung a, thil tha tak tak a pe deuh reng bawk a. Babita lah chuan a pa rilru a hre pha der si lo va, a fel tawhin a sim tawh a nih a ring a, ngaih pawh a ngam ta deuh a. Nikhat chu Babita mah chauva a awm laiin a pa chuan thil zawh che ka duh a ti a. Babita chuan eng nge a han tih chuan, Engvangin nge ka lakah hian i lung ni lo em em? a ti a. Ka lungawi alawm tunah chuan i nun i thlak tawh a tiin Babita chuan a chhang a. Chutah a pa chuan i pasal hi a hnathawhna rei deuh deuh thang bo tawh lo turin ka hrilh tawh kha mawle a ti ringawt a. Ka pa, ka pasal hian kan nupa tan a thawk a, a kal bo rei hian min tibuai reng reng lo Babita chuan a ti a. A pa chuan ka fanu duh tak, i pasal a kal bo hian i khua har tih ka hria a, chuvang chuan alawm hei tunah pawh i hnenah ka lo kal a tih pah chuan a va hnaih sava va kuah a tum a, Babita ka hmangaih ngawih ngawih che, ka it bawk che, chuvang chuan ka thu hi awi mai rawh, i hmelthatna hian min bual a zo vek tawh a nih hi tiin Babita kutah chuan a vuan a. Babita thinrim lutuk chuan, Nang putar tenawm lutuk hian zahna pawh i nei eih na nge? Pathian hian i tenawm lutuk avang hian hrem ngaihna che pawh a hre lo hial ta ve ang, hrem hunah pawh hmun i chang pha lo vang a ti ta zek mai a. Chutah a pa chuan, Duhawm lutuk nu, ka thu hi awi la, ka tan hian inphal hram teh. Vawikhat tal hi min ti lungawi ve teh, mi i duh chuan thi nghal hmak mai la pawi ka ti lo a ti ta mai a. Tunah zet chuan Babita pawhin he putar sualna hi tih reh mai mai chi a ni lo tih a hre chiang ve ta hle a. A pasal hnenah a sim chuan loh zia te a hrilh a. A pasal Anila mangang lutuk tih ngaihna hre lo chuan amah hringtu a pa ngei chu a that ta a ni.